Jiangwan chu anun eile in lama chanalo lak pui ve boka ale khazir konga ataksa enkol thatnan eile in chaber ber abwa sai sak china mase Jiangwan chuan twar lawin classroom a po ataksa chu a normal theilaw zirlai zinga an speed in elna an bwa saya jukong nen anin ela nena changtu zok ni ma se ataksa chuan twar thei to ngang lovin ni khoshi lovin atlu hiala school hospital an shwai la yin yuba yan azui ve a Jauran physical exam nei tur po in lo mu ve in a exam tur chungai poimo zo ka hantuma mase Jiangwan ni tlatawangin enlam harsa ati hle a exam ma chon tur chu akal san ve ta ringot Jiangwan ni po doctor ten an endik nuwa aron hara athil eizo lawani wangin harsa na dang chu anei lem lo Jauran lo om ve chu a exam tur a shat pui wangin let le thwai tur chuan a shila Jauran a chwa pui tur chu Jauran chuan pon lam a voti in a kor chung chu a hak tir le phot yuba yan zia fel ngai lo boi pui don awangin an pahnih chuan Jauran physical exam tur lampan chuan an kal dor counter chu an lo khar man hlo an tlai em awangin duty chuan a hau boka mase Jiangwan chuan amit tui titladerin Adam lawa wanga a thian pa chu tlai ani ti in a chap zoi zoya hun pele lok turin a dil saka Jauran chu Jiangwan lem chanin a chhon em wangin a lo ngoi renga Jiangwanin a signal chu thiamin ani point a dil le a poisa choi nga ya omani po in anu in apek mai tur tho chu asoya Jiangwan chuan an re thei zia alo soi vele zat bok nurse po chuan an chanrol na wang chuan huna honbel sak le a Jauran chuan exam nei zo chuan Jiangwan ti derin mutheilo angin lem chu achanga a physical exam a pass lo po a soi chan theilo wang chuan Jiangwan chu a hlau thong man hle Jauranan a pass tho soya ati derna adu tok nuwa po Jiangwan chuan a chum popa lema chandan khan athina ti rim wang ani pakhat Jiangwan nena chuan adil sakle awangin lom tho chu a shila Jiangwan chuan atlai le buka wangin a hau tuna chang chuan kavil uluk to angche ati chuan Jauran chuan class 7 na let le atumani chu aringa Gwan huwa akalitum ti sharengla kan class sai omlo na array ve to a midang po in ngaya an nei ve to che ti in zirlaya anin sorbing ve to hlom thu chu a shil classroom lampanin Jauran class 7 na alu tur chu a thla a classmate ten chahnem ngai taka an lo zir ve mu chuan a hlim hle bok zana chuan Jiangwan chuan anu nena a class omna sun le chungchang chu a soi puya anu chuan rem ti chia lo ma se a fanu chu rin du viau thung school a po yubai nena shilin khoi class a po chu se ama ani na hlo don chuang lo ati a class room a om chu in me lawa in ti bok yubai chuan mel chadeu bulai oma lekhai zir theilawani kha ti in lo fiama Jiangwanin Guanhua University ya an lu thei huna class khata an la chut le thei don thuwa soipo chuan class 7 mi kha idil photanga yang ti in lo fiam le zat teacher layo chuan a class a Jiangwani chu in sun na huna pe a adu thlanna ani anga za sakin azir lai thei top chwa ban san lo tur chuan a cha bok jukong po in Jiangwan chu a fakhle a yubai ti lawa a fakom chuna la ni bok Jiangwan kal nuwa teacher layo wan jukong chut pui hlui a chut le du na azo chuan jukong bulbok chu alo thlang le Jiangwani a chut don khan phur takin jukong kha a thla a jukong a alo nin chin sia a soi chwa to wangin aron chule tur chu jukong chu alom lo hle ati thei chun a dokan chu a pot phei sok ringot class 7 room lama Jiangwan na lo chuan lekha anzir hluma wangin an muluk law ama a hauchin te bok a haule ta ka chuan an en sap sapa Jiangwan an class a le tur chu an lom hlum hle a chutna apan tur chu Jauran chuan lo dangin class 7 na chutura itil na hnola ni ti in lo fiama
jiangwan chuan lo dang turin thu neina a nei lo a lo ti mia Jauran chu zirtur pe ngalin abula lekha zirve reng zel to tur chuan a shila thiam lo nei po in azo thei reng don bok chutiang chuan entrance exam an ma chon ma chu in chom turin anin buat sai ta bok Jauran chuan jiangwan ei tur pek ba chuan school gate bula a thil ton a soya poisa a phutang zat ka pek chuan Guanhua University ya lut tur min poi thei thu a soya engtin nge ka chhani rin ati a jiangwan chuan police bia alo timaya chutiang zat poisa chu ka nei lo ma se kanu ka bia anga aron king mayang ka ti a phone ka man lai chuan police number ka chu keu keu mai ani inti thei taka a soila yin jiangwan chu alom ve hau lo pa ngai taka police be thei rengin miswal abum masakher chu chul lawati viawa atan alapoi thei ti in Jauran thil ti awang chuan alung oi lo chu a chhuak tawa ground na chuan in zui le in Jauran chu ain soi fia le ngal char chara jing ma takai thawa chun chol po nei man lo khopin I beina sa a chulaya osam taka lo lu theina an sha kha ka thina rimalom ati maya jiangwan po ama ai chuan anem le ta deu Jauran chuan police nan man to awanga lo om lo thu chu thoveng takin a soi boka Jauran a thil ken ei don lai tak chuan an pani chuan director jang chuan alo thlir renga jiangwanin u skula ko ngalin an pani chungchanga soipuya jiangwanin azirlai ati chiat a hlawa wangin thil dangai twa lo se adu bok Jauran chuan an chongsha tum chuan a benga chiwe chok choka jiangwanin an zirlai zo te chu a chang pa zel bok anu lo chuakin Jauran a biak lai chuan jiangwan lowin rolin tunanga engtin nge mangai ka nei theyanga alo ti a anui chu azazok viaw mase anu chuan Jauran chu a exam ma nai tori lo tur chuan a du wangin jiangwan chu a hruai chuak nga la jiangwan chu akum angrwala ni a aril ruput mang tur a sha thiam vek thu a shil mol mola lin Jauran te chung kwa isha changem ni ani chu entrance exam hi a pass lawani po in pilot ani theina adal don law nangero he exam hi I pass lawani chuan keima angmaya thom no su tu ini ve mai don a sin ati suya jiangwan point anuri rudam nan chuan exam zo ma chu mipa anai to don lo thu chu a intiam ve a ankal liam lai chu ti thei nei lovin Jauran chuan a thlir liam ta ringot bok jiangwani dora changa chwa chuan miswal pathum ten Jauran chungchang an soi lo sha a Jauran man tuma an che chwa chuan lo thong takin azui ve ngal an mania na lama Jauran musuya Jauran ro ril ruha mela pu ve law Jauran chuan jiangwan chu Guanhua a independent enrollment exam nei lo chana zota jiangwan chuan atlai tho chu a soi ringot angai angin Jauran chuan ngai ve lem law awi pui hle a ama awanga exam ama chon lo tur chu a thin rim lek lek bok mase jiangwan chuan entrance exam mangpun Guanhua University alu thei tur thu in a chang ve tlata anin belai chu miswal te chuan zuin anni po an tlan che ngal chiam police nen tlan thlengin police te chuan miswal te chu an lo man nga la Jauran chuan police ka bia ka ti kha ti in a thoveng hle jiangwani ro khatiang boina a ain nam hnoi wangin alung oi lo viawa director jangle teacher wangte an local nu chuan school lama an leta classroom an thlen chuan an lo ngai sang hlom viaw Jauran chan te poin an chan parin tlak zia an lo soi ve cham chi bok entrance exam ma a ni som thum la oma chuan teacher wang chuan fuina thu chu a cha hloma board ta athil zia chu an chhia rwal dual bok university entrance exam ma chun tur chuan in ba sai chho zelin tu te mai po chuan an zir lai an bei ngor hlom hle a an hun nei zong an sen ani wangin lotling lo pola chan an hlau veka meili potiamin a hun ton mek wang chuan a chap ve fo
classroom machanga a chhuar walin jang chao chuan a tui bottle chu alo da kha sak thina Meili chuan ama anga rilru ha ve tak tak te inbun ruana hmuna chuan inbun rak ve in hun reilo te amanga classroom a le chuan a tui bottle a tui lo om le chau to chu she thiam lovin ka in zo thei lo reng reng ka luwa tina vek thei ati a jang wan chuan jang chawa ti kha ni thu chu alo shila Meili thil ti engkim chu jang chawa chuan alo chik em thin reng bok Zana le khan zir lai chuan bel rik po in tu man chuan an tum lova Jaran chuan a phone a pai chu phorin Jangwanin a ep soi kal tlang chuan la a play ya earphone mang chuan Jangwan nen an ngai thaduna lekha a anin bepa bok an hlangai thla ka zo nu chuan Jangi te benin an school la an sak chu an ron play ya Jangwan chuan an zawaya ngai thla ka tan a du thu alo soye Jaran chuan a rot na chu pomin earphone chu ala tha a phone volume chu a da full ngal bok Jangi Zairon rik chuan a rik chuan na lam an clear chap teacher wang chu a thin rim an rin lai in a pen chin ti tlak chhar chuan lam chuan offer chu a ron phora pon lama chuan a chhuak zui bok Jaran chuan a phone chu thun zomin hla chu ring takin an play ya class dang po in lo sheve in an le khazir te da tha in reilo te chunga tan anin thla dul ve a zirtir tu te baka principal hu po in a khap bik lawa an school la ngai thlak chu no man ti em zo ka ni zirlai zong zong te chuan sak puin teacher wang chuan a zirlai te chu pona changin a thlir renga director jang lo lan chuan a phuna sa hle chutianga zelena ada chan chu in soifi atum ngala mase director jang chuan khapin reilo te tal rel ru thoven na hunan nei chu tha alo ti zoka teacher wang chuan a class nu hnung bera chuan zirtirna pelovin thu cha asoya he teacher anin masaber ani anga azirlai chuak tur masaber te nen an su nu te chuan alung chu ati chle bok zirlai no pangho po chuan an mit tui chu an dang seng bik lawa a thu soi top lama an mani ti hlimnan pokemon lem a in thuamin ti hlimatuma zirlai no pangte tan chuan ani aya tha zirtir tu an shon le kher arin to law teacher wang chu an hmangai thu chu an shela an mani angai tur ang che in an ni puin an ngai ve don bok school kal to berni ani wangin Jaran po in Jangwan chu an in kot thleng a zui ho a soidu ne ani wangin a soitur chu Jangwan chuan a ngak ve ran bok Jaran chuan a soilok thei lo wang chuan atura a soi thei chuan si lo wangin lusan chu atuma alu ma chuan a soidu soina hun pele in exam ma a voi khat in mu na hun an nei tur thu chu a shila Jaran po anin mule thei don ti a sha ta wang chuan a hlim hle Jaran ina changa chwaru ka tum chu anu ina lo mukar wangin ei tura pe a lekha zir turin arum lama chuan anor lut le ngal Jangwan kal tur po anin bula Meili alo om renga ina om chu rilru ha du lutuka inti thoven nan biak che ka lo tuma Meili chuan alo ti a Jaran nen in mu tu man ni wangin ina alet pui thei si lova a shwai chuak ve top Jaran point anu omlo lai chu in a chhuak loi ta sham Meili chuan a ril ru ha na te bun rakin a chung ten lekha a zir theinan engki man ti saka ma se an be se ang a phak a in rin lo na chuan a ril ru ra in a chung te mel a mu zak tur thu te a soya Jaranin ama le midang po in exam tur an hu phur vek thu a soi po chuan nang chu ni la ka hu phur ve thawang alo ti a achanu le khazir har sat ve chin sia a shat puya class chu zirlai ni atum thu soilai phei kha chuan a atai mo ati hial bok hetiang taka danglam thei hi Meili chuan achanu chu angai sang hle Jangwan chuan a hin thlak danglam dan shilin a bul ber po anu ani a mi thomno su in a in hlo a ha zia po ngai sak lek lovin a dor tu ten aman ti hniam sakandil china anu in ngana nei chun ani ti a in sha chwa atanga
nasa taka zir chawani ti a hrila Meili pawh chu a zirna sa nih phawt chuan university a duhna berah lutin thuziak tu tha tak ala ni thei dawn thu chu a hrila chu chuan Meili chu in rin tawkna a siam nasa hle lehkhabu ka ziak thei ani chuan i chanchin hi ka ziak ngei nge yang jiangwan hneina chuan a ti bawka entrance exam tur pawh class test anga nga ya hadam taka hma chhuna tum thu chu a soita bawk Jaran chuan anin hmuna tur thleng hmasa in a in tur leinen chuan jiangwan chu a ngaka hun dang nen a boura ka dana wangin biak dan tur te chu a zirna sa hle jiangwanin anin hmuna thlen ve chuan Jaran chu a omna a alo om le to law Jarana na law au chuan jiangwan chuan atlai zawk ni ma se huna khoral wangin a haule shama khothim thlengin hunan mangduna Jaran chuan in ti thoveng tura shwai chhuak ani laia a thiam lo in shil tirna na hun a man pui wang chuan a in zirna hun po pen saka in ngain thupa te a choya jiangwan chuan poya tilem lo an ho tur jiangwan thlali atum chu Jaran chuan rema tilawa him taka ho a lekha zir zui turin a du a Jaranan min ngai to emni tia zo chuan a ngai to thu le exam zuwa Beijing a mu adu thu chu a hrila Jaran po jiangwanin a ngai to ti a hria chuan a hlim viau bawk exam chan ni chuan jiangwan point ID check tirin nge ta paltlanga karin cycle su thoma hria chuan hoile tin Jaran ani le ni lo chu hria ta tuma ma se cycle khaltu mela mu theilo thung duty in lu to tura nora wang chuan ril ru ha dam lo zetin exam hall chu apana exam an nei lai po chuan Jaran chu accident tok tur angin aswang to a exam lai ya ril ru pe theilawa omin ni khoshe lovina ompha hial bok teacher wangan azir lai ani thu soi lain doctor po in chutianga a om chan chu a shil ve boka teacher wangan a exam lai engtin nge niang tia zo na chu chana omma in jiangwan chu aron har chhuaka mase chu a har chhuana chuan anun hmasa tangin a har chhuat tir thung jiangwan thotur chu anuin a ho hunna a eidu zong tur lo zota jiangwan chuan kumdang ang boka a ho man lo tur thu chu a lo shil office a chuan anna thok pakhat chuan ban lo turin a lo ngen le a Jiangwan poin a thutluk na siam masak to su le in a bandon lo thu chu a soya chu pa chuan Jiangwan chu strict tak le university lu na mila mi thliar chin ani awanga a hlo chin hle thu shilin an soi angani lo thu thleng chuan a shila Jiangwan po chuan degree ni lovin thiamna a poimo zok thu chu a lo soi ve bok chu pa chuan no chuan Meili ron lutin a lekha buzia chu enge an zota Jiangwan chuan a top dan alung oilo thu chu a shil ma se a lekha bu top na laklo tak chuan mipui a hip zo ka wangin Meili chu a hlim tok viau an class reunion tur chu shil non le in teacher wang le director jang te po an tel tur thu chu a soya director jangin tu tenge in koparin a thlang do na nangpo ilo kal nge yanga yang I partner swai ve bokla Meili chuan a ti suya Jiangwanin a na chuan lam le don ti a sha ta wang chuan a soi khal zung zung bok Meili nen chuan mai vun chuar manga in nya le sha min Jiangwan chuan chutiang ne anga Meili a soi chu alung oi lo hle a dar thalanga in en ngal chung chungin upatu angalan chu adu bik lawa a phone manga mi pakhat bia in class reunion an nei na tura kalve turin a soma a kor chung tur a ken sak tur thu chu a shil ngal bok reunion an nei na tur hmuna thlen chuan checking an nei lain yu bai ron langa a kor chung ken chu a ron ha ngal bok midang omna thleng ve in Jiangwan chu an zinga tel khat berani wangin an lo lom hle a Meili le khabuzia chu an khel hloma Jiangwan poin Jaran ne na a zia dan chu a lom lo thu a soi ve le a ma se Meili chuan chan mun a nei chale thung teacher wang chuan an landa na changin engnangi an tho zui tak a ring kwal dia dia ta an hlim pui hlom viau bok
director jang chuan tu tinge in kopring turin en kwal dan dana jiang wan le yu bai te in thural chuan director jang rin thei turin an lo oma midang nui chu an ti za hle Jaran po a pilot form nen lo thleng ve in anin che bai sap sapa jiang wan ne na in mu lo na re to thu soi ve chuan jiang wan chuan lo ei lo viau ni thuma liam to a rei to alom ti in a fiam le a anni pahni anom dun le ta ka chuan meili po in le khabuwa po zia shan nga man ni lo alo ti a Jaran chuan yu bayan a ko to lo ha chu a faksak le shambok yu bai chuan phel mai atum bik lo bok nen hari tur chuan a shil ta ringota meili ne na a le khabu chan chine zo chuan jiang wan chuan a ziak thi che alo ti a meili chuan chiar tu te a hi pha zia alo soi le bok Jaranan teacher wang ne na lom thu soi a bat thu soi lai chuan midang ho chuan an entrance exam ni ya teacher wang mel mu tur om ve lo kha an lo dem sap sap loma teacher wang po ain soi fia ve vat kar sekhen hana lei manga exam na hmuna pan na a zirlai no pang a phura wangin an exam hall thleng shwai tuma ma se van doi thak takin accident te na wa thleng pal hlo teacher wang chuan khami chuma ami sut kha jaran korang chia ha alo ni awangin a hlo thon man zia te asoya chumi ni po chuan ami sut pa chu athuam no in belin ati hlo thon em wangin a hau shambok teacher wang chuan jiang wan ni ming an lam thoma sha ta wangin akal le nga la ambulance bula jiang wan lo mu renga mu khan a hlau thong ve hle bok a soilai chuan jaran chuan fiam thu tel me alawin lom thu shil che ka ba ni khatyang khathleng lo se nan jiang wan hi kalaka ain puang du om si lawa alo ti a Jaran exam zawin jiang wan ambulance khuma mu mu chuan exam la ya an nor chwa kha ani ti a shele nu nu a exam a chang zo lo ti a sha chuan poeti in a ui hle a ma se jiang wan chuan lo ko in a that le that lo wa zota a om dan chuan Jaran chu a chong viau bok jiang wan chu chaplo tura shelin a kwa let ve a an hun man me ka chuan an pahni thon thuwa wang chuan an lo lai ve hle loma Jaran chuan thlona atanga ka chuknu khan kanu hne na changin phone call ka donga kum tharlama chuan naute mel mu abe sei ve to a ati a jiang wan ero in tunge nangma ne na naute nei duang ti in lo fiam thunga Jaranan in ngai twa ro ati chuan ana tho ti boilo turin alo chang ve a anin chailai chuan midang point an lo nui dar dar teacher wang chuan enge mo mu tir tur cheu ka nei ti in an zawaya mu thei tur chuan video chwa a high school an kallaya an ni tum sang sang a zo kwalna video khani in hlim takin an en tlanga a top ta